Oh wow! Wow! Will Smith just smacked the shit out of me. SV chhungkua te in lo tha zel em? Tun tumah chuan thil thleng ngai zen zen lo fiamthu hmanga mite hriat loh leh lemchan khawvel lama milar tak te inkara thil thleng mite sawi zui hlawh em em chanchin kan ngaithla dawn a ni. A tawp thlengin i lo en dawn nia. He video hi lo like la. Chuan i lo subscribe ve nih phei chuan kan lawm leh zual ang. Khatia Will Smith in a rawn beng tawp mai kha chanchawp nia i lo ngai a nih chuan nang chauh i ni bik lo ve. Mi tam tak Oscar lo thlir ve tu ten stage ah Will Smith han chho va, Chris Rock a han beng ngawt mai chu fiamthu eng emaw deuh ah an ngai a. Mahse, reiloteah thil chu a rawn danglam chho va. Will chu a uang reng reng lo tih chu a chiang ta kuar mai. He thil hi chu pop culture history-a hriat reng ni tur thil a ni. Enge thil thleng chu i han en ang u. 94th Academy Award chu Ariana DeBose vun rawng danglam Oscar hmeichhe dawng hmasa ber hnena hlan a ni a. Tin, Troy Kotsur chu mipa mitdel lemchan thiam hmasa ber, supporting actor tha ber a nih avangin Academy Award hlan a ni bawk. Heng thil ropui tak tak te hi Will Smith leh Chris Rock intih thiam lohna chuan a rawn hliah khuh ta vek a ni. Chris chuan Academy Award Documentary Feature nei tha ber nihna chelha a inlan lai chuan Will-a nupui Jada chu fiamthu tawh nan a tel zeuh a. Chu chuan Will chu a thutna atanga thawh tirin stage ah a va kal nal nal a, Chris-a hmaiah chuan a va beng ta sawk a ni. Chutia Will Smith a thutna atanga tho vang vang a, Chris-a hmai a va beng tur khawp chuan enge Chris chuan a sawi chiah le? Kum sangni 18 khan Jada chuan alopecia natna a ve a, natna chi khat taksa thenkhat emaw a puma sam tih tlak tirtu natna lu te pawh a then then a kawlh hlek hlek a ni. Jada chuan a natna chanchin hi Facebook Watch episode pakhat Red Table Talk tihah chuan a sawi a, a sam tlak tan tira a hlauhzia pawh a sawi hial a ni. Engvangin nge he lukhum hi ka khum reng chhan maw? Ka sam hi a tla vak vak a, a tlak tan tirh khan ka hlau lutuk. Ni khat chu ka inbual a, chuan ka kutah khan sam tam deuh a rawn awm deuh tawp a nih chu. Aw Lalpa, ka lu a kawlh dawn em ni ka ti rilru nghal a. July 2021 khan Jada chuan A lu kawlh vekna thlalak a rawn post a, a fanu Willow chuan hetia ti tur hian a tih phur tir tih a sawi bawk. Khami kum tho December thla khan Jada chuan IG ah video rawn share in a natna chu a pawm tan tawh tih a sawi. A nu hian miten thluak zai emaw min tih loh nan ka nawr kawlh a ngai dawn a, he alopecia nen hian thian kan ni dawn, chu chu thu tawp a ni tih caption a ziak a ni. Kum 2022 Oscar hma khan Jada chuan Critics Choice Award-ah a lu kawlh vek chu a lo chet bunpui viau a. A lu-ah chuan diamond a siam hrengin diamond 53 hmangin dollar singli sangruk 250 man lai a ni. Tichuan, 94th Academy Award chu kan thleng ta a. March ni 27, 2022 khan live a chhuah a ni a. Jada chuan John Paul Gaultier kut chhuak kawr fual hring hniang hi a ha a, a lu leh a vun mam tak te chu a inhmeh em em bawk a. Jada in Oscar hlanna a red carpet a kal lai hmu zawng zawng chuan a lang nalh an ti hle a. A fans te pawn a lan dahna comment siam turin social media hrang hrangah an lut bawk a ni. Tute mah in kha zang khan Chris Rock chuan Jada i lukawlh chungchanga fiamthu a thawh kha an ring lawk kher lo vang. Jada ka hmangaih che. G.I. Jane chu hmuh a chak awm tawh khawp mai. Jay va zawn a ni a, a tha hle mai. La hre lo te tan Chris in G.I. Jane a tih khan a sawi tum chu kum 1997 ami movie pakhat Demi Moore, Jordan O'Neill anga a channa a ni a. Hmeichhia Navy Seal training kalpui hmasa ber a ni. Thil mit la deuh mai chu Chris in he fiamthu a thawh zawh a, Will nui lai hi chiang takin in hmu thei ang a. Tichuan camera in Jada hmel an han zoom chiah a, a mite ei lo hmel a lo tih lan chiah chuan Jada hmel a hmu a, Will chu a thutna atanga thovin Chris chu a hmaiah a han beng ta a ni. Chris chuan a lo dawngsang thiamin a zual kai lo zawnga thil awm dan kha thlak a tum a, mahse Will chuan ti hian a rawn au ta a, Ka nupui hming hi i ka bawlhhlawh atang khan la bo rawh. Ka ti dawn alawm. Will hmel en hian a uang lo tih chu a hriat mai a, thinurna leh mitui tla dawn hmel a pu zawk mah a ni. A hnu lawkah Will chuan King Richard-a. A role avangin Best Actor a la a, a thusawiah chuan Academy chungah thupa chawiin a awm danah chuan thiam thusawi nan Serena leh Venus William te pa Richard hmangin entirna a siam. Academy te chungah ngaihdam ka dil a, ka zinga thlan ve te chungah pawh ngaihdam ka dil cheu a ni. Art chuan hringnun tih dan hi a la a, Richard William, pa a an sawi ang mai kha ka ni. Ni e, celebrity tam takin kha thil thlengah khan sawi tur a nei teuh ang. A bik takin, a thusawi zinga hmangaihna chuan thil a thlak tak tak a tih tir ang che a tih tak te kha. Mi tam takin Will-a chu chhanin, Chris-in GI Jane fiamthu a thawh chu a dik lo an ti a, mahse a tam zawkin Will chet dan dik lo chu eng chhuan lam mah a awm lo tiin an pawm. Bel Air co-star Janet Hubbard-i chuan, Will-a chet dan chu a fak a, a Instagram post a delete takah chuan hetiang hian a ziak a, Ka chhuang lutuk che. Ni e, a chang chuan dawh theih chin kan nei a, kan ben let a ngai thin. Hlawhtlinna chu lawm rawh. Thil dang chu engmah lo mai a ni. An dik lo ve ve a, mahse Chris khan khatia a tih kha a ngai lo. Vawikhat ka tawng tawh a, chu chu a tawk viau e. Mi ngeiawm lutuk. Tiffany Haddish pawn Will chu a chan a, Kha thil thleng kha Jada tan chuan a nung reng tawh ang. A thil hmuh tawh a mawi leh hmuhnawm ber a ni. Midum a nupui tana ding ka hmuh khan hmuhnawm ka tiin ka hlut. Tin, Tiffany chuan mite a hrilh. Hmeichhia chhan ni ngai lo tu emaw niin. Ka nupui hming hi ka bawlhhlawh atang khan a bo rawh an ti tur chu. Chutah chuan a ni i pasalin thil dik a tih tur nangmah chhan him che. Engti kawng pawhin mi tam zawk leh celebrity te chuan Will-a chet dan chu fiamthu thawh nan tak an hmang a, tin, tharum thawhna chu engmah in a chhan thei lo an ti bawk. Richard Williams a lem, Will-a'n Oscar dawn nana a chan chuan NBC hnenah thil thlen dan zawng zawng kan hre lo va, mahse mahni invenna a nih loh chuan tu emaw in tu emaw kut a thlak chuan kan ngaidam thei lo a ti a. Lemchan thiam leh social justice champion George Takei chuan Twitter-a a post-ah, Mi tam tak, a bik takin naupang hovin lemchan thiamte hi min entawn a. Chuvang chuan an tan entawn tlak tak ni turin chanvo kan nei a ni. Celebrity kan nih chuan mawhphurhna kan nei a. Fiamthu thiam Kathy Griffin chuan, Thil ka hrilh ang che u. Stage-a han chho a, comedian kut han thlak chu chin dan tha lo tak a ni. Tunah chuan comedy club leh theatre-ah tunge Will Smith nih duhah kan buai tawh ang? Tiin a tweet. Director Rob Reiner chuan ti hian a ti. Will Smith chuan Chris Rock hnenah ngaihdam dil a ba nasa hle a ni. A thil tih khan chhuan lam a nei thei lo. Chris hian a chungah report a theh lut lo hi a van nei zawk. Zanina a chhuan lam siam te kha ek saman an ni. Mi tam takin Will-a thusawi laia a chhuan lam siam te chu an au chhuahpui a. Michael Cohen, MSNBC chuan Will Smith-in tu emaw life a kut a thlak hnua hmangaihna chuan thil a thlak tak tak a tih tir ang che a tih chu thil awm ang lo tak a ni a ti. Author leh journalist ni bawk Amanda Decadaney chuan tu emaw in hmangaihna chuan thil a thlak tak tak a tih tir ang che an ti i hria a nih chuan chu chu red flag lian tak a ni tih i hre reng dawn nia a ti. A hnuah Will chuan vantlang hriatin Chris chungah chuan ngaihdam dil ve bawk mah se, fans te chuan a Oscar dawn chu Academy ten an laksak a hlauh vang chauh niin an puh. Chris kut thlak hnua hmangaihna chuan thil a thlak tak tak min tihtir thin thu a sawi hnuah nuam ti taka after party a alarm lai hmuh a ni leh lawi si. A hnuah Will chuan a IG post ah tharum thawhna chu engti kawng pawhin a khaiin mi a ti chhia a. Nizana Academy Awards-a a chet dan kha pawmzam thei a ni lovin ngaihdam tlak a ni lo. Fiamthu thaw chu ka huang a tel a ni a, amah erawh chu Jada natna chungchanga fiamthu thaw kha chu ka tuar dai thei lova, dik lo takin a sawhkhawk ta a ni. Will chuan Chris chu tihian ziakin ngaihdam a dil chhunzawm bawk a, I hnenah ngaihdam dil ka duh a ni Chris. Ka dik lova, ka tih loh tawp tur ka ti a ni. Ka zak hle a, tin ka chet dan kha ka nih duh mihring nena innanna pakhat mah a nei lo. Hmangaihna leh ngilneihna khawvelah hian tharum thawhna hian hmun a chang lo. Academy te chungah ngaihdam ka dil duh bawk a, show producer te, lo kal te zawng zawng bakah hmun hrang hrang atanga min thlirtu te a sawi chhunzawm zel a, William chhungkua te bakah King Richard chhungkua te chungah ngaihdam ka dil duh bawk a, ka awmdan kha ka inchhirin kan zavai tana zinkawng mawi tak ni tur kha Ka ti hmelhem zawk ta si a, la puitlin lo hna chauh ka ni. I rintlak, Will. Mahse, engtin nge Jada chuan amah vanga Will-a'n Chris a ben thu ah chuan rilru a put? Thaw leh March ni 24 khan Jada chuan Instagram message pakhat a rawn post a, Hei hi hliam tihdamna hun a ni. Ka inpeih tiin. Enge a sawi tum tak chu kan hre lo va. Mahse fans te awmdan atangin Will leh Jada te rilru rawn en tum an ni lo tih a hriat. Tin an pahnih hian mihring mahni chauh inhmangaih an ni an ti. Twitter account pakhat chuan intihdam dan a sawi ngaihtuah chuan engtin nge mi a puih dawn ni a ti. Midang leh chuan intihdam tak takin maw? Ni e, eng emaw i duh loh zawng avanga Will i thil tih tir avangin Chris chuan vur hmangin a biang a ti dam mek asin. Enge nangmah ah hian dik lo, GIJ nena tehkhin thu fakna a nih kha. Thil thlen tuka Will-a thupa chawina chungchangah chuan fan pakhatin ti hian a comment a, He inbeng lai video-a in hmuh ang hian Will chuan Jada i lawm lo hmel a hmuh hma kha chuan a nui tih in hmu thei. Chumi hnuah stage-ah a han lawn chauh a nih kha. Jada hi mahni chauh in hmangaih mi a ni a, Will chu a ber emaw intihna rilru a nei bawk, thil mak tak a ni. Chris Rock fan ka ni lem lo a, mahse Will Smith thil tih kha a zah awm lo va. Jada Pinkett Smith venhimna emaw chhan tumna lam a ni hek lo. Mahni inngaihhlutna leh dik lo taka mi pahnihna lek kawhna a ni. Milar te nunphung hi ka hua. Twitter hmang pakhat chuan ti hian a ti leh a, Hei hi kan hrilhfiah teh ang che u. Chris Rock chuan mi piansualna hmangin a va chhaih lo va. Alopecia hi piansualna a ni lo. Tin, alopecia a neih vangin a chhaih hek lo. Za lo takin emaw a bei lo hrim hrim. Fiamthu a thawh. Jada leh Will te chu mahni inngaihlu te an ni zawk. Aw lehkha ti zung kha tun tum atana kan ngaihthlak leh theih te chu a lo ni a. Kan channel hi i la subscribe lo a nih chuan khawngaih takin min lo subscribe sak ve la, min lo share sak bawk la. Kan intawn leh hma zawng mang tha vek ule. Oh wow! Wow! Will Smith just smacked the out of me.